invite chỉ bay lấy với cái lệ thằng thu phò chụp em mày chú party na kan lo thlang le ta reng mai party na ani tak na nga atop na kan lo nai don ta ngai don hle mai chutia thama lai chuan tum ching te thian dun chu chang tu palawa chuan thingphur lain an lo kal ta hlo mai alom kimin alom ma asui long dum tu ber kalawa local chu ti in an thek vata chuan an lawa chuan tum ching te thian dun chu a thingphur tur chuan an lo kala chuan thingphur na muna chuan ai en tha chuan thingphur na muna chuan zui zelin zui rutu kan nei ani hi tum ching chuan atia thom ka sereng mei atia an mu thei bok si lawa a bir zel mei sia thingpen a tang chona ron dak dek zela cham tu pa la chu tom ching chona han mu ta kiu mai sia nangkha tungei ni tin a han aw vata cham tu pa chuan keima intik lai mei po i thla za hnuai om chak em intik lai po i mangai na dong chak em mai kan ni hi atia tum ching ti ngai na shelo lutuk chuan có oi lo lutuk mi fiam vel mai ani kha nang khan di na han chona achang tu pa me la chuan fiam thore rengom si lawa tum ching chuan a han fiam kewa chutia min du tak ani chuan imong min han mu te an tia an fiama chang tu pa chuan a han mu tak dona tum ching chu alo lai chele sia te chuan an thing phur na chuan a zui tlang ta zela nang chau hi ni ka hlim na le ka be seina ti ina han kewa chang tu pa la chu alo doi bik si lo alo zai phia mai sia chang tu no chu lai che e maya ho kong a te chuan bia thu an fa mala anen soirem thei do nem ni lo ngai thaze lang miang te chuan zan alo ni chuan thum ching te in lam panin chang tu pa chu akala rima han tum ve takna nga tlangwal dang ta chu tum ching tina chuan an lo ri ta lai sia chang tu pa chu le a han tum mewa tum ching chuan alo fu hlo mai tum ching chuan an awa lo leng lut vela tin a han soma mangai ber tele du ber te au ta chu nial thei lovin tum ching tina chuan a han lut ta nge ya tlangwal dang ta chuan an lo en sheka chang tu pa chu tap chaklam chu in a han thua tlangwal dang ta chuan an mel le sheka zandar ko vel an lo ni chuan wal dang ta chu trin zai an han rela chang tu pa la chu ti ngai na shelovin malak dan tur po thiam a har atile meya ngoi ring kelkata hian alo thua te chuan tum ching chuan a han thut chila tum ching chuan a du rok zia te chang tu pa chu alo hril ve liama te chuan mangai na chu tap chak zola chuan ani hlan ta du tho takin hlan nu chuan tap chak zola chuan mangai na chu top ta